October ni somni tharau hu hang chu pomin chuti chuan du takte u chung thutiam chu kan ne wangin ti sa le tharau bul hlona zonga I intifayang u pathian tri dek chunga thiang limna ti fam kimin korin thon ni bungsari changkhat lalpan volok na te thuron te le zil na te min pechina chu kan nuna abe nge ma a kan ti swalte kanin siam that theina na rim chan na min peturin ani ma se in siam that kan du lo tla chuan kan kong zo min dal sak turin pathian aron in nam noi zui lawang kan chi the chu alo cha ra a chhuana tur dal turin thilmak ati hek lawang chunglam thu tak laka thinlung ti sak lui tlat tu emo ngai sak du lo tlat tu emo chuan ama nge in chi alo the to chu asenga chu tiang chu mi tam tak te om dan po ani thu tak chu ngai sak thadu lo chunga ngai thlave in engi bochang chuan anril ru te po cho tho ani vea ma se thu tak hlam chia ngai sak thadu lo le daudal na chi an the a chu tiang chi ra chu an seng ta reng ani vurvo na thir sakna sutlang thei lo lungpui heng thil te hi krista zui tua in chal te nung changa acham tlata lalpan faro thinlung ati sak ang mei kha anni pathian in mausia mangin ai kupta lal hne na thu asoya ma se an lal chuan lulul takin sim na tura a hne na eng lo thleng chu apom du lo bur mai lal hel mang thinlung ti nem sak turin pathian in chunglam thil ti theina bik atir chuang lo faron thu tak ado dala tharau thiang him chuana kalsana ama thlan thim le rin lo na zinga nuchia anita ni diaw lo taka tharau hu hang do dalin mishing hi pathian laka anin tan thla a anril ru te ti war sak tu tur thil ti theina khek sak anei to lo athil tum puan na chuan anrin lo na chu apo thei ta lo krista zui tua in chal te hi he thil ni na dik tak mutir turin shrai thei la kawati em tharawin mo ti sa takine mo chi kan the chewa kan the nge chu kan seng le cheu don kan ei zon na na le nuam ti zong thlan thuwa thil tha chung chuang te chau chu thlandan kan zong turani kan du na te emo ram man na emo chu thil te tham khovel thil min pot nyam thei hian athunun ngai tur ani lo